Awle, thlirtute chi bai vek ule. Tu tumah chuan Edison a pa prank thar lam a ni thum kal ta vel ami kha kan en ho dawn a, kan react anga react a nih tho rualin Mizo te fiam kan dawl ve tawh em prank kan dawl ve tawh em tih lan nan a tha khawpin ka hria a. Tun hma deuh khan Pu Mapuia FTH te khan an prank buai thlak thin zia, thinrim an tam thin zia, kut thlak tum ti tih te tin lungawi lo fe fe an tam thin zia chungchang a sawi hi in hre ve fo tawhin ka ring a. Hei Edison-a pa hian anmahni khaw lamah te an nupa te an thian ho te leh hmelhriat tha sa te a prank thin a. Tichuan tun tumah chuan hei content dang deuh hlek a rawn nei ta a hmelhriat ngai loh te prank na video te a rawn siam chho a a rawn tang chho khawp mai a tichuan he a prank na hi tiang hi a ni a. Rawn bawm ami? Ai a kai thlak chu. Chu nang i keng sia. Ka ber vek a lawm a tha. Khawnge a tla thlak a. An an mahni pawn chu ang chu a tui na aw pa. Nangmah ni lo mi? Ai ni lo Pathian in ka ti. Maw lo kal teh hetah. He lamah maw chhuk? Aw a chhuk. Aw khatiang khan prank dan chu a ni a. A thianpa in ah mi artui lo ken hawh tirin tichuan ah chu artui hmang chuan eh Edison-a pa kha han vawm ta a tichuan artui keng artui plate kengtu kha midang kha han a zuk puh ta a ni chuan hetiang kha a ni an mang ang khawp mai ka pi phei chu mang ang khawp mai a ah chutiang vel chu a ni a tichuan hei hetiang ang chi prank video hi ah hmanlai atang tawhin hmanlai ti ila ah keini ho naupang tet te atang tawhin en tur a lo awm tawh a tun thleng pawh hmuhnawm la hmuhnawm em em mai Canada T_V show lar tak mai hetiang prank video just for laugh gags kha in en ve fo tawhin ka ring a an prank video bawn thin em em mai a then chu sipai ah in bawm lem ang te tin police ina in man der ang chi te leh thil chi hrang hrang eh maksak pui pui mai prank ah thin ti thawng tak thei tur ang chi te a ni thin a a hmuhnawm em em mai he T_V show hi a hit em em mai a keini pawn hmuhnawm ti takin kan en thin a ah chunga kan rilru a lo lang thin chu sap ho chuan rilru zau ngawt mai fiam te hi an dawr ngawt mai tih a ni thin a ah kan hmuh tam berah chuan an prank video kan hmuh tam berah chuan an va prank a te nen an nui ho bawk bawk thin a an lo hlim em em thin a ni an va prank a te hi tichuan hei kan sawi tawng khan tun hma deuhin Pu Mapuia te ah Pu Mapuia te video kan en thin anga an sawi kan hria anga prank eng emaw an nei a a kal sual nasat thin thu te ah tin thinrim fe fe an awm thin thu te ah lungawi hlei thei lo an awm thin thu te an sawi a tichuan hei tun hnai chho ah hian eng nge kan an tak zel dawn tih Edison-a pa hian a rawn ti lang chho dawnin a hriat a hei hi rawn chhunzawm zel se ka ti khawp mai a an thei nih phawt chuan ih saw hmuhnawm tak tur leh ah hlawk thlak tak tur ni pawn ka hria a tichuan ih hei Mizo te hi rilru zau inti tak fiamthu duh hnam inti ah awmkhawm hlek a fiamthu thawh dar dar a nui thin tin na tak tak a inkap a insawi sa thin hnam kan ni kan inti thin a amaherawh chu Facebook lamah he video post hma hian eng nge a post rual ka hre lo a Facebook lamah ah comment kan chhiar a Facebook a nih vang nge ni ih eng nge Facebook chu ka sawi fo thin kha full of negativity a tam ber hi negative thil ah a huat thla la zawng leh a lei ko zawng leh khatiang tawngkam eng emaw zawnga comment tamna ber thin Mizo tena social media kan khawih zingah chuan tih hi ka hmuh dan a ni a. A video chhunga a prank te chuan an ti thei a aw an rilru zau a an tuar thei a amaherawh chu ih comment lamah Facebook bik ah a nih chu aw an hlau a aw mi mi kut palh i tuar palh ange tih te ah Mizo chuan kan la zo lo tih ang chi te aw a khatiang lam ang chi hlir kha ti mai teh ang a tam berah chuan chu chu comment a dawn a ni a ah mi buluk deuh i tawng palh ange kut palh i tuar ange i vung lek luk ange tih ang chi te a thing lutuk tih te te chung chu ah Facebook bik ah kha chuan a dawn tam ber a ni a ih a nihna takah chuan a prank a te leh khatiang kha chuan an eng nge an rilru zau a aw fiam kan dawl ang reng viau a rin ai takin amaherawh chu a social media lam zawkah a lo comment tu te lo thlir tu ten. kan lo tuar zo ta lo zawk a ni. Hetiang ang ho zawk hi kan fiam ang tih hlauhawm viauin ka hria a, chuvang chuan fimkhur pawh ngai viau dawnin ka hria. Mi tam tak chuan rilru zau takin leh hlim takin an dawngsawng thei niin a hriat a, amaherawhchu mi tam tak a bik takin social media lam atanga lo entute lo thlirtute a bik takin Facebook lamah tangin an prank na te ai mah mai kan lo tuar thei lo zawk a, kan lo ti thei lo zawk ni te pawn a hriat a, eng pawh ni se la sap ho ah pawh han haw fe fe te han in um lawp lawp te tin kut thlak tawk te pawh an awm ve tho a nia, kan Mizo mipui te zingah pawh hetiang a la ti thei lo fe fe la hrethiam lo fe fe kan awm pawh hi a awm tho chutih rual chuan mi tam tak rilru zau tak tak leh hrethiam tak tak te kan awm tawh tih hriat hi a nuam a, fiam dawl tak hnam kan ni em tih lan nan fiamthu duh tak hnam kan ni em tih lan nan pawh thil tha tak niin ka hria. Nangma mi? Nangma ken ni lo maw? I vawm a ni lo tak tak maw? I keng sia hei tunei rawn vawm na khan lo mai hei. Kal daih a. Awi lo khut atang khan i rawn chawi chho hmasa in lo mi. Ka hmu reng ka hmu reng cheu lawm khut atang i rawn keng chho kha. Khi ta khi camera. Khi ta pawh khi awm tho. A artui keng tun awm a ka khawngaih i lutuk. A lian zawk a chu cool deuh kha a lawm thei a. Teh zawk mang ang tawh lutuk kha. Ai ka ni lo ti tawh mai a maw a ta chhuak hman tep tawh in ka hria hei. An ti rei deuh phei se chuan a tap thei mai in ka ring. A ka ngaihthla khawp mai. Umm e khai. Hmuhnawm khawp mai. Nangma mi a ti nge amah ni mi lo ding teh nangmah ni ken a in lo mi tui aw i awm loh lo ding lawk teuh enge min min hria mi keimah kan vawm lo che mah khuai lawm vawm che nangmah mi ken kha ai so so min lo ken hlawm hle tia mah khuai lawm vawm che chu chu rawh kan vawm lo che i vawm a nih kha lo ding lawk teh lo ding lawk teh lo ding lawk teh camera khi ta pawh khi Aw he an pa khawp mai hei a a vawm tupa nangmah anih kha an tia tiang thak tur hi a ni aw vawi lo vawi a inpuh mahna tih kha chuvang chuan hetiang ah chuan tan ve tlat tur a ni umm a khai a hlimawm khawp mai pakhat chiah kan en tawh ang. Aw he mite thian ho hian cute khawp mai a vawm rual hian bag rual dial mai a ni ka lo notice. A ti nge nangmah kha kha ni lo min lo vawm hei ka tha nangmah mi nangmah mi keng kha khawnge tum vawt lan chhia a infiamna chi miah lo ania hei Ngatinge min vawm chhan pheikhawk ka suih lawk duh tih a tunge pheikhawk in bun bawk si lo a. Ka huh vek alawm a uih deuh leh nghal a mawni khi khi ta khi camera khi lama pawh khi kan fiam deuh ni kha. Aw eh a kawr pink kha a lo hlau fat a lo biru a rinhlelh awm duh ala ala ringhlel tha duh lo zawk a hei Edison-a pa hian a dim ang reng zawk a duh dan phei chuan a vawm tu pa hi hetiang buai lai hian rawn tei chho leh nulh nulh mai sela chutiang vel chu hmuh chak awm khawp mai ah aw a khati zawng kha kan en ang a kan en sak ang a ah description ah hian link kan dang a keini chuan ah khami chungchanga rawn sawi ho kha tuna ka rawn content chhan ber chu a ni a mizo te hi fiam kan dawl tawh em ah eng nge kan rilru put hmang tih te social media kan comment dan atang te amaherawh chu hei hemi youtube channel a comment han en chuan ah comment a positive hlawm khawp mai a mipui te kan rilru a zau tlang viau a eh amaherawh chu kha facebook lamah chuan khati kha a ni a sawi tawh kha full of negativity maw ah free facebook bik hi chu ah kan han lut phat hi kan rilru hi a ni lo zawng hian a her ta bawi emawni aw tih theih tur khawp hi tunlai kan hman thin dan chu a ni tlat mai a hei mizo te pawh fiam kan dawl chho ve ta viau a prank te pawh kan inhuam a kan zuam chho ve ta riau amaherawh chu a hma hnampui te kan la tluk loh em em na chu vai te pawh aniang chu kan la tluk loh em em na pakhat chu camera hmachhawn ah hian a keini te pawh kan ni tho a camera han hmachhawn ah hian kan ti har lo a ni aw kan zum zui mai a kan ti deuh chui chui mai a ah hei hi kan tribal zia te pawh a ni ang tih ta ila ah sap ho te chu kan sawi tawh kha just for love te pawh kan han en a. An ni har mai a ni camera an han kawh ang phei chu hlim sangin an han bai bai sap sap mai a a nuam ti zawk awm mah hian an awm ta thin a ah chutiang chuan vai ho te leh hnam dang dang te pawh an ni thin a amaherawh chu mizo ah chuan ah kan camera ngam lohna han tih deuh chui chui khawlai interview leh khatiang ang chi te pawh kan la ngah a tin hetianga Edison-a pa te pawh an ti chho zel nih chuan min delete sak ro a ka lang ve duh lo tih hi. An awm pheuh pheuh in ka ring a, ah chu chu thil thleng pangai viau turah te pawh ngai ta ila. Amaherawh chu a duh leh mi polite leh puitling tak tak leh hetiang anga inhawng tak hmuh tur an awm hian a hmuhnawm a, a hlutna ti zual Mizo ah hnam te tan ah rilru zauna leh ah khawlaiah pawh infiam leh khatiang anga rilru ah thawvenna kawngah hei hi ah tha tak rahdawm deuh chhuah tu ni thei sela ka ti khawp mai. Pawh ni se, hmuhnawm khawp mai hei, an idea tha khawp mai.